Lal fanu pasal tur zawnna lettu Laltlanzova Khiangte. Hmanlai hian ram hla takah Lalram ropui tak mai hi a awm a, chu ramah chuan Lal fanu hmeltha tak mai Princess Effie an tih hi a awm a. A nuin a thihsan tawh avangin tlangchhipa Lal in ropui takah chuan A pa Lal ber nen an cheng dun a ni. Effie chu Lal fanu ni awm rengin a hmel a thain a duhawm a, a fin bakah a hawihhawm em em a, a naupan lai chuan a rualpui te aiin a te thin a. Mahse a han nulat erawh chuan Lal fanu sang zeih zawih ria chum nalh tak mai hi a ni a. He Lal fanu hian thil dang zawng zawng aia ngainat zual thil pakhat a nei a, chu chu a sakawr var panga te ai pawhin a ngaina a, silk a siam a kawr fual 20 te ai pawhin a ngaina a, kut a siam pheikhawk mawi tak tak 50 a nih te ai pawhin a ngaina zawk a ni. Lal fanu hmeltha Effie ngainat em em chu soup a ni a, thlai atanga siam te, sa atanga siam te leh thil dang atanga siam te pawh a ngaina vek a. Heti taka soup a ngainat chhan hi tuman chiang takin an sawi thei lo. Mahse, mi tam tak chuan hmeichhe naupang a nih laia a chunga thil thleng vang niin an sawi a ni. An sawi dan chuan Lal fanu Effie chu Lal in atangin infiam turin a kal chhuak a. Lal in bul lawka dil mawi takah chuan a infiam a, thlasik lai a nih avangin dil chu a khang vek a. Dil khang chunga a infiam lai chuan a tawlh thlu palh ta hlauh mai a, vur panna laiah chuan a tawlh lut palh a, tui vawt em emah chuan a tla palh ta hlauh mai a ni. Hemi tum hian mipa naupang pahnihin chhan chhuak lo sela chu tuiah a tla hlum ngeiin a rinawm. Mahse, vanneih thlak takin mipa naupang pahnih hian an lo hmu a, tui atang chuan an kai chhuak hlauh a, a dam phah ta a ni. Mipa naupang pahnihte chu thian inkawm ngeiawm tak hi an ni a, mahse, Mipa naupang pahnihte chu an inhnial char char a, an bula vawt tih lutuk vanga ding khur zawih zawih Lal fanu pawh chu an hre chang lo va. Lal fanu chuan lawmthu hrilhna hun pawh a nei lo. Mipa naupang pahnihte chuan Lal fanu chu a taksa tih lum nan soup an pe a, an inhnial chhunzawm leh ta a. Lal fanu pawh chuan tih ngaihna hre lovin a kalsan ve ta a ni. Supa han in chuan Lal fanu chuan tui a ta em em mai a, mipa naupang pahnih te chu a hre chhuak rum rum a, chumi ni atang chuan sup a ngaina ta em em a, hun remchang a awm tawh chuan sup hi a in ngei ngei thin a ni. Hun te a lo liam zel a, Lal fanu chuan kum 21 a lo tling ve dawn ta a. Lal chuan a fanu piancham vawi 21 na chu a pasal neih hun atana duhsak pui hle a, Effie pasal atan tha ber tur chu zawn sak a tum ta a ni. Lal chu mil nei leh zaidam tak a ni a, sakawr chunga Effie chuanpui a duh avang leh Sup tui taka hmuh sak theihna turin a mau hun hlimawm tak tak tur te pawh a kalsan phal thin a. Chuvang chuan Effie pawhin a hmangaih em em a, a pain pasal zawn sak a tum pawh chu tha a ti a. Mahse, ama duhzawng neih ngei erawh chu a tum ruh tlat thung a ni. Lal fanu hi a hun awlah chuan Lal in hual vel huan zau takah sakawrin a chhung kual thin a. Sakawr a chuan pah a ngun taka a ngaihtuahin a pain a pasal atana tha tura a rin a kawhhmuh te chu mi kawm nuam lo leh chapo tak te an nih avangin a tan an tha loin a ring a, a duhzawng tak an awm ngei a beisei tlat a ni. A pa hi hmangaih em em mah se A pa duhzawng neih ringawt chu a thei bik lo va, mi danglam bik a duh a. Chu mi danglam bik chu tu nge a nih pawh a hre chuang lo va, engtik nia emaw chuan chutiang mi danglam bik chu a la tawn ngei a beisei a ni. Effie chu nula fing tak a ni a, tih dan tur a ngaihtuah chhuak ta. A pa a hmangaih avangin a duh dan zawma pasal neih ngei chu a tum ta a. Mahse, a pasal tur chuan eng emaw a tihhlawhtlin a ngai ang. A pasal tur chuan khawvela sup tui ber a siam thiam tur a ni. Lal chuan a fanu rawtna chu a han ngaihtuah vang vang a, a khabe hmul sei tak chu a zut a zut a. A tan chuan sup siam thiam ber chu A fanu pasal tana tha an nih leh nih loh tur hriatthiam a har hle a, Efi lah chu a thil sawiah a chiangin a hre bawk si. Lal chuan a tarmit chung atangin a fanu chu a han en a, a han nui phawt a, chutah aw nem tak hian, I chiang maw? tiin a zawt a, Lal fanu chuan, Tih dan that tak a nih ka ring, a lo ti a. Lal chuan a ram pumpuiah chu thu chu a puan tir ta a, kawi tinah hian poster te hi an tar chiai chuai a. Khawvela sup tui ber siam thei chuan Lal fanu a nei thei dawn a, sup siam thiam te Lal inah mahni sup siam ken tur a ni tih hi an tar a ni. Chu thu chuan tlangvalte rilru a la kher mai a, ei rawngbâwl dan ziahna bul te an hralh zut zut a, chawhmeh chi hrang hrang te chu a hma zawnga en pawh en peih ngai lo tlangvalte chuan an lei sup sup mai a. Ei siam thiam zingah phei chuan khawvela sup tui ber siam tumna rilru pu lo an awm lovang tih tur a ni. Ei siam thiam ho tan chuan Lal thuchhuah chu chona lian tak a ni a, a bikin he Lal rama ei siam thiam ber ber te zinga mi Lal ber leh a fanu chenna khua cheng ve Barry George atan chuan ei siamtu thiam ber tha ber nih theihna remchang tak mai kha a ni a. Barry chu tlangval hmeltha tak a ni hran lo va, Amah pawhin hmelthat vanga mite hriat hlawh leh ngaihsan nih chu a chak zawng a ni lo va, ei tur leh in tur a siamte chu miten ngai hlu se, tui ti takin eiin in thin se a duh ber a, sup tui ber siam chu a tum ruh hle mai a ni. Ei siam thiam tam takte Lal fapa te, tlangval pangai tam takin beiseina sang tak nena tlang chhip a awm Lal in ropui tak an pan chho lai chu a thlir thin a. Minute rei lo te ah ball ruak nena beidawn hmel taka an lo let chu khawngaihthlak a ti hle a ni. Berry chu kum tam tak chhung sup tui tak a lo siam tawh avang leh miten a sup siam te tui ti taka an lo inthen avangin Efi pasal tur zawnna ah pawh hian a awm ber te zinga mi ni ngeiin an khua mi te pawhin an ngai a. Mahse, dik taka sawi chuan Efi pasal nih chu chakna a nei lo va, chu ai chuan an rama ei siamtu tha ber nih kha a chak zawk a ni. Ei siamtu tha ber nih theihna remchang a nih avang chauhin sup siam ve a rilruk a ni. Thla thum lai a ral ta a, Lal chuan a fanu pasal tur awm mi chu hmuh thuai a chak tawh hle a. Sup siam thiam deuh an lo kal apiang chuan ngun takin a lo thlir a. Efi hnena hawihhawm taka sup an pek lai chuan beisei takin a lo thlir a. Mahse, Efi hmelah chuan sup siam thiam ber an nih loh zia a chhiar theih thin. Lal chuan Efi hmel atang chuan a ngaihtuahna a hre thei a. Efi chuan sup siam thiam ber an ni lo tih a sawi pawh a ngai lo. Sup dahna bowl a pe let leh a, a kam a thuah fai a, lawmthu a hrilh a. Sup tui tak a nih thu hrilhin a aia tui a awm a la rin thu a hrilh thin a ni. Chawlhkar thum a ral leh hnu chuan Beria hun chu a lo thleng ve ta a. Ei siam thiam hming thang tak a nih tawh sa avangin Lal ina mipuite chuan khawvela sup tui ber siamtu a nih chu an lo beisei sa a. Lal in chhohna kawng thui taka a chhoh lai te chuan a mi tawh apiangin duhsakna an lo hlan mawlh mawlh hlawm a. Amah hre ngai lo te erawh chuan Thawmhnaw pangngai ve mai ha, hmai sen deuh hlir hler. Kawng chho a a kal avanga thaw deuh huam huam chu engah vak an lo ngai lem lo va. Amah pawhin kum tam tak chhung ei tur tui hnai tak tak siama a hun a hman tawh avangin inchei nalh lam pawh a lo ngaihsak lo chu a inchhir ve rum rum a ni. Tlangval hmeltha tak ni lo mah se, nalh taka inchei thiam lo pawh ni mah se, Lal ina an lo tehna tur chu sup siam a nih avangin Berry chu a inring tawk hle a, Lal ina lo awm te pawhin an ring tawk a, Lal pawhin a ring tawk a, Efi ngei pawhin a sup siam chu tui tak a nih a lo beisei lawk ve tho bawk a ni. Effie chuan a fian tha ber chu a han la chhuak a, Barry-a soup siam chu tlem te a han suak a, a han hnim hmasa a, a nui sak a, Lal pawh chu a lo nui ve a, Barry-a pawh a bu nghauh mai a, Effie chuan soup chu a in dawn ta. Effie chu a mit a han chhing hmasa te te a, soup chu a in ta a. A tui ngei mai, a ti ta a ni. Lal chuan kut a beng a, Lalin a chhiahhlawh zawng zawng te chu lawmin an au dur dur a, Lal khawnbawl te leh mipui te pawhin kut an lo beng ve nghal a ni. Lalin Beria chibai a buk dawn lai chuan Effie chu a lo tawng chhuak a, aw nem leh zahawm tak hian, Eng emaw kim lo a awm tlat mai, a rawn ti a. Beria chuan Lal fanu thusawi chu a awmzia a hrethiam lo va, a beng te chu a ring hlel rum rum a. Ei siamtu dangte ang bawkin a zah avangin a sen ṭawn ṭawn a, sup tui ber tura a ngaih Lal fanu in kim lo awm a, a ngai chu a ngaihdan a ni lo hle mai. Engmaw kim lo? tiin Lal fanu chu a zawt a. Mahse, chhanna pawh nghak lo chuan Lal fanu ball ken lai chu a la a, Lal in atang chuan a chhuak a, chhiahhlawh intlar te pawh chu a tawn pawp pawp mai a ni. Chhiahhlawh te chu an hna ngai thawk turin an let a, Lal chuan za lem lo takin Effie chu a nuih a, Lal thutthleng atangin a tho va, a khum a pan ta a. Lal inchhung pindan zauah chuan Effie chiah a awm tawh a, dawhkana sup tam tak an kalsan te chu a tem diat diat a. A vaiin sup tui tak vek a ni a, mahse khawvela sup tui ber erawh a la ni lo vek thung. Lal in tukverh ropui tak pawn lam atang chuan tuemaw hian Lal fanu chu a lo thlir ve reng a, rei lo te ah Beria kalna lamah chuan khaw panin a chhuk thla ve leh ta a ni. Beria chu a thinrim em em mai a, Lal in chhunga chhiahhlawh lo ding a tawn pawp pawp te pawh chu a ngaihtuah chang lo va, mi tam takin a dawr kawtah an lo nghak tih pawh a ngaihtuah lo va, A dawr kawta Lal poster intar te pawh chu en lovin dawrah chuan a lut tlang nghal rawp a. A thinrim em vangin a hnungah mi pakhatin a lo zui zel tih pawh a hre lo va. A dawr choka zau takah chuan a rawn zui zel tih pawh a hre lo. Kawngka hnung lam atanga a dawr choka a a luh chuan a bel hun tlar te bulah chuan a thu hnawk a. Mak ti takin a tukhum a vuan a, Lal fanuin a sup siam tui a tih ber loh chhan chu a ngaihtuah let ta vang vang a ni. Dawr chhunga eng emaw ri rek rekin a tih harh chuan Beria chu a lo mu thlu diar diar a, thing a siam fian leh darthlalang a siam ei siamna thleng chu a keng a. Dawr kawngkhar chu a pan tham tham a, ui vak vel a nih ringin kawngkhar chu a han hawng thut a. Mahse, engmah a hmu lo a ni. Kawngkhar inhawngah chuan a chhuak a, kawtah a kal zel a, engmah a hmu chuang lo. Engmah a ni lo a niang tih pah chuan a let a, choka ah chuan a han pen lut leh a, mi pakhat hi amah hmachhawn chiah hian ngawi rengin a lo ding a, A phu nasa lutuk chu a zuang lo chauh a, a ball ken lai pawh chu a thlauh keh chiang hle a ni. Mi pakhat lo ding chu Barry George tan chuan mi thar a ni lo va, Frank a ni a, a unaupa a ni. Rum takin an inmelh ram ram a, engmah an sawi lo. Frank chu Barry aiin a naupang zawk a, a sang zawk a, a cher zawk a, a inchei nalh zawk a, A hmel tha zawk a, ram dang siam thawmhnaw nalh tak a ha zaih mai bawk a. Amah chuan a inhre lo mai thei a, mahse tlangval hmel tha tak leh inring tawk tak khi a ni a. A u Barry nen chuan inanna tak nei mahse kawng tinrengah chuan an danglam hle a ni. Barry leh Frank te chu unau inngeih tih tur an ni ngai lo va, an naupan lai atangin kawng engkima a chungnung zawk niin chuin an inhnial reng a, kawng engkimah tha zawkin an inhre ve ve a, inhnial chu an chaw tui ber a ni mai awm e. Chuti chung chuan an tuina zawng a inang em em a, sports ah pawh a inang an khel dun a, hna inang an thawk dun a, mahse engah mah an inrem ngai lo. Frank-a hi an tlangval hlimin khawvel hmun hrang hranga thiamna te zir turin a zin chhuak a, tun hi an inhmuh lehna hmasa ber a ni. Frank-a pawh hi Barry-a ang bawkin ei siamtu ve tho a ni a. Kum nga kal ta chhung khan khawvel hmun hrang hrang a fang a, ei tur siamna thlai chi hrang hrang te, ei tura pawlh chi thil rimtui chi hrang hrang te leh ei tura siam chi zawng zawng te a la khawm a. A kekawr kawng hrena a khai savun ipte ah chuan tha takin a dah tha thlap bawk a ni. Frank-a chuan Lalber poster a hmuh thu te, Lalfanu tana soup siam ve a duh thu te, Lalfanuin Beria soup siam a hnawl lai a hmuh thu te chu Beria hnenah chuan a han hrilh a. Beria chuan Frank-a thusawi te chu ngaihthlak hrehawm a ti a, a unaupa chu soup chungchang a fiam lo turin a ngen a. Frank erawh chu a nui nasa hle thung. Tunah chuan Frank-a leh Beria te chu puitling an lo ni ve ta a, an naupan laia ropui zawk nih an inchuhna thinlung ang kha an pu tawh lo a ang hle mai. Frank-a chuan a unaupa hnenah chuan a rilru a phawrh ta vek a, Lal fanu ka hmu kha chu ka thinlung hi a zuang chhuak lo chauh a ni ber a, a va hmelthain a va han duam tak em. Ka vawi khat hmuhna atangin ka hmangaih nghal a ni tih ka hre chiang hle a ni, a ti bawrh bawrh mai a. Chu thu a sawi zawh chuan a han hawi let a, Beria chu a lo awm tawh reng reng lo va, a rilru hrilh zawh hmain inchung lamah a lo chhoh san daih a ni. Frank-a chu choka ah a awm zui a, khawvela sup tui ber siam tumin a inbuatsaih ta a. Lal fanu Effie pasal a nih theihna tur chuan eng ang sup nge a siam dawn tih a ngaihtuah thiam lo hle a, a kawnghren a phelh a, ram hrang hrang atanga a thil lak khawm te chu a chawhpawlh tan ta a ni. Vanduai thlak takin Frank-a hi Beria ang em em a ei siamtu ropui a ni lo. Mahse, Lal fanu pasal nih a duhna chuan a thinlung zawng zawng a luah zo va, Lal inkawngkhar Inhawnga a luh dan tur leh Lal fanu Effie hnena a sup siam a pek dan tur ringawt chu a rilruah a awm tlut tlut a. A sup siam pawh chu midang tan eng anga tui nge ni ang tih a ngaihtuah thiam lo. A tuk zingah chuan Lal fanu chu hma takah a tho va, Lal intual velah chuan intiharin a kal kual a. Chutih lai tak chuan Lal inchhungah chuan chhiahhlawh ten tlangval hmeltha tak hian lo hruai lut a. Chu tlangval chu sup pe tur a ni ngei ang. Efin, Lal in pindan zau ber kawngkhar a hawn hawn sak chuan Frank-a chu hmeltha ti hle mai a, a hmangaih nghal a. Chutiang chuan vawikhat pah a la awm ngai lo va, amah pawhin mak a ti hle a ni. Tawngkam hawihhawm takin pindan chhunga lut turin a sawm a. Frank-a mitah chuan chiang takin a en reng a, Chumi pah chuan a pa chu a ko va. Lal chuan a fanuin Frank-a a en dan a hmuh chuan thil awm dan a hrethiam nghal mai a, mahse dan chu dan a ni. Dan an lo siam tawh a, khawvela sup tui bera siam thiam loh chuan Effie pasal nih chu a phalsak lo vang. Pindan zauvah chuan dawhkan an lo hung a. Frank-a sup siam chu dawhkanah chuan an hung a, Effie chuan fian a la a, sup chu a hawp dawn ta. Frank chuan a sup siam chu khawvela sup tui ber a nih a ring ngam lo va, Effie chu nupui atan neih a duh si avangin a mitah chuan a en vawng vawng ringawt mai a ni. Effie chuan sup chu a la in mai lo. Frank-a chu a han nuih phawt a, Frank-a pawhin a lo nuih let ve a. Chutah sup chu a suak ta. Sup chu khawvela sup tui ber ni se a ti ngawih ngawih a. Sup tui ber a nih loh erawh chuan dan an lo siam tawh sa chu bawhchhiat a duh bik lo a ni. Fianin a hmui a thlen dawn lai tak chuan Lal in kawngkhar chu a lo intheh hawng dawrh mai a, Ngawi lawk teh u, an rawn ti tuar a, Beria a lo ni a. A hma zana Frank-a thusawi kha ngun takin a ngaihtuah a, Frank-a sup siamna hmanrua leh ama siamna hmanrua tha ber ber te chu a chawhpawlh a, a hun takah Lal inah chuan a lo thleng a ni. Frank, i sup siam loh zawk i keng a nia, i siam zawk chu hei hi a ni, tiin a rawn au a. Effie chuan unau pahnihte chu a han en a, in anna thuk tak an nei tih a hre nghal a. Kum eng emaw zat kal ta a dil khanga a chet sual tum a, chhan chhuaktute kha an ni tih a hre chhuak leh a. Lawmthusawina hun pawh pe lova an inhnial zui char char kha a ngaihtuah letin a nui chhuak ta hawk hawk a. Frank-a erawh chuan mak a ti kher mai, a rilru a buai rum rum a. Mahse, Beria sup lo ken chu a lak mai loh chuan Lal leh Efi chuan an ring lo ang tih a hlau bawk si a, sup chu an inthleng ta a ni. Sup an inthleng lai chuan Beria chuan Frank-a chu a siai zeuh a, Frank erawh chuan a awmzia a la hrethiam lo. Lal fanu chuan ball chu a la a, Sup chu a in ta a, a mit chu a meng zau ta kawk mai a, hlim em em in, Hei ngei hi a nih hi, khawvela sup tui ber a ni e, a ti ta a. Lal chuan a fanu hmel chu ngun takin a lo en reng a, thu dik a sawi tih a hria a, khawvela sup tui ber a in ta chu a lawmpui em em a, zingkara chutiang a lo thleng chu mak a ti ve hle a ni. Ka fapa, ka lawmpui a che, tiin Frank-a chu a chibai a, a darah a kuah zui nghal bawk a. Frank-a chuan Effie kut chu a vawn sak a, ṭhingṭhiin nupui atan a sawm ta a. Effie chuan chu zawhna chhang tur chuan hun a hmang tam lo hle mai. Aw, teh reng mai, A lo ti vat mai a ni. Thla khat pawh a liam leh hmain Lal inah chuan inneih lawmna ruai ropui tak ṭheh a ni ta a. Frank-a leh Effie chu nupa an ni ta a ni. Frank-a chuan Berry-a'n sup tui ber a lo siamsak chhan chu a hrethiam lo va, an naupan laiin inhnial reng ṭhin mah se an puitlin hnu chuan hlim takin awm se a duh a nih a ring a. A nih loh vek chuan khawvela sup tui ber siamtu nih ngei a duh vang pawh a ni mai thei. Eng pawh ni se, Frank-a tan leh Effie tan chuan a lawmawm reng reng e. Berry-a'n Frank-a tan sup tui ber a siam chhan chu chiang takin sawi thei lo mah ila, an zavai chuan hlim takin an awm zui ta theuh a ni tih erawh chu kan sawi thei a ni. Awle, khati zawng kha a lo ni leh ta a, ngaithlatu zawng zawng ten ngaihnawm min tih ngei ka beisei a, min lo comment sak a, min lo like sak turin leh min lo share sak turin ka rawn ngen nawn leh cheu ni e.